lal ruang a thon thu bung khat na ama sain lal ruang nu le pa zol teipui le zalhrang a chan chinin bul i han ran phot te ang man lai hian khop khata nu patuk ne hi an oma chu mi te chuan fa reng reng hi an nei thei lawa fa chu an ot em thina fa an nei thei lo awangin an lungai hle thina voi khat chu nu patuk ni le chuan ram hnuai a thing an phura an thing fom pa chuan fa an nei thei lo awanga an mangan thu te chu an soi du na chutia an soi lai chu lasinula pani te hian an lo ngai tharu renga thing an fom nga nu chuan an ina an hong ta ve ve a nakina chuan khuwa alo thim a zan alo ni ta a lasi pani te kha nu patuak ni te ina khan an luda chutia an valu chuan fa nei torin mal an som ta a tin mal an som zo chuan lasinula te chu an hong le ta tin nu pahni te chuan naw an lo pai ta ve ve a nakina chuan an hrin alo huna lasinula te khan an han chhar saka thatakin mal an som ve ve a an naw chhar ta chu hmeichhia le mipa an ni a mipa ina kal chuan hetiang hian mal a soma nang chu i hminga zal thranga ani anga i lo tlangwal hun chuan khokhat tlangwal mel tha soi i ni anga i huaisen em bok anga perngau kai te i thiam em anga ral laka inven dan te i thiam hle anga tin doi te po i thiam bok ang tin nakina chuan hmeichhe thatak nupui a nei anga sa te po i kap thei em bok ang atia tin hmeichhe ina kal kha chuan hetiang hian mal a som thunga i hming chu zol tleipui ani anga i lo nulat hun chuan khokhat nula mel tha soi i ni anga i pasal tur chu khokhat tlangwal mel tha le huaisen le them thiam le doi thiam ani ang atia chumi hnu chuan lasinula te chu an hong le ta a ti chuan zalhrang le zol tleipui chu an lo lian deuh dewa an nu te chuan a in kom tir thina du dua kholai leng thei an ni te chuan an in kongi em a nakina chuan an lo nula tlangwal dung ta ni khat chu an pani chuan luya an kala zol tleipui chu a in bual chhung chuan zalhrang a chuan thlang dewa chuan perngau ralaka in ve na akaya an ram vela chuan ral anom fo thina wangin an lo kal tak thuda zol tleipui chan him nan atia amangai em si a zalhrang a chuan perngau chu a han kai zawa choti lai chuan zol tleipui chuan a ke alo sin mek a zalhrang a chuan pui lo hoite ente hei ral an lo kala nangma ka chan him na tur che ni hi heti hian ka ti anga nangma chu ka hum him mai ang che atia chutia ral laka ti dan tur a han zir lai chuan zol tleipui mita tak chuan a han kap ta sok maya chutia thalin zol tleipui mit a han ka vele chuan zalhrang a churang takin han tlan chawa zol tleipui chu pom chata poitil tuk chu angai na hrelovin a trap ta vonga nakina chuan a pohonga kalkonga chuan a poitil tuk chu a trapa chutia mangang taka trap chu an ma ni mal som tu la sinula te khan an lo hria an lo kal thoya zalhrang a hea chuan zalhrang engi ti nge ni mangang takai tra le an tia zalhrang a chuan ka zol tleipui ral laka ka chan him na turin ka ti dan tur ka han zira ka perngau ka in amitan akap pala amit chu lo delta poi ka ti em ka trap ani atia lasinula chu te chuan ka ti dam sak leang chia tun nuwa zong phim khur to ang che an tia an ti dam sak a lom takin an hong dun ta a mana lasinula te soyang khan khokhat nula mel tha le tlangwal mel tha an nia nakina chuan an in nei ta mana mal an som tawng khan zalhrang a chuan sa te hi akap thei em a voi khat chu rama avakala ngal chang lian pui mai hi avakapa alin zia mai chu achunga chuan achonga an wawa rozi kuai chu vai bel dona asat a chumi asa na chu sang tak ani ama chau chuan engkin ma ati theilo wangin an khuwa chuan a han kala mi a han puna asangal ka chuan zia te hril hlawa mi te chuan mu an chaka asa chan tur chuan a khuain an thok ta chiama nakina chuan a hmun an zuk thlenga sangal omna chuan sangal te takte vok zel tiat lek hi alo tlunge tamaya mi te chuan an hmu chuan zalhrang a chu an nui zat bur ta hei hi mo
ni ingal changka lian pui chu an tia zalhranga chuan ni china chuan lian pui ani kaka ni inoi lo chuan han en ta cheu chunga kavai bel don lak na ka sa chhum mor po khi ani khi atia a ko mu hloma mi te chuan arok puai sa chhum na chu an hanen chuan alo ngei sia chumi a ngal changka chu la si ho vok pa alo nia in lama mi te apun hlan khan an lo thleng sak dai alo nia zalhranga chu a thin nur ta hle maya zong turin a khal ta a nakina chuan an vau pu ngaw hian ava hmuwa la si ho chuan an vok palian chu an lo hiar hloma chumi lai tak chu ava hmuwa zalhranga chuan enga nge ka saka in lo va thleng dai ni atia la si ho chuan enga nge kan vok palian nei chhun tak i lo ka te reng ni an tia zalhranga chuan chu ti ani thei lawang kalawa a chuak fo maya ka bu le bal ai zo vek ani chu wangin ka kap lo thei lo atia la si ho chuan chu ti ani chuan isual zuk ni taka i thi na ngai khan va thi le ro an tia an vok palian chu an kaltir le ta zalhranga chuan an khua ta chu a han pun le chu ngal changsa chu khua in an chan ta loma tin chumi hnuah chuan zalhranga le zawl tleipui chuan fapadum tak mai hi an nei ta a mingah chuan lal ruanga an sa a lal ruanga chu lo lian deuh dewa a lo tlangwala a hmel chu a tha em mai a apa ai pawh khan a hmel chu a tha zawk daya an khonula zong te chuan an ngai zong theuh hloma nakinah chuan lal ruanga chu na sa takin a dam lova a thi dawn tam mai a anu le pa chuan an ui em mai a lal ruanga tharau chuan mithi khua kal atum ta nima sela apa chuan a ui em awangin lal ruanga tharau chu a chel tatlata a kal chu a phal ta hau lo mai a lal ruanga tharau chuan kapa min thla ro enga nge min ui em ni ke ai huai sen le tha zawk fapa i nei le dawn a chu lal ruanga ani ang lal ruanga vek fapa i nei le dawn a sin kapa lungai su min thla mai ro ke zong ka kal dawn ani a han tia apa chuan ka fapa ka thla top lawang che i kal thei lawang atia nakina chuan lal ruanga tharau chu kelpa changa apa chu a si vaka ma se chu ti po in a thla phal top lo mai a ala chel tlata lal ruanga tharau chu khoimua chang le a apa chu a se vaka apa chuan a thla pal ta hlawa khoimu chu a thlo bo ta de chu vela chuan a ui lu tu chu a trap tangoi ngoi mai lal ruanga chu a ngai ta em a nakina chuan ni khua a lo reya zawl tleipui chuan fadang a han pai le a anau pai chu a lo hram le ta hle a tu khat chu zawl tleipui chuan fe atuma chumi tu tak chuan khua a tha hle mai a em le chafun chau ken atuma nima sela anau pai hram to tak chuan heti hian thu a ron soi ta rewa kanu vo in chuan siksil keng ro ni lengin ro asur dawn ani a ron tia zawl tleipui chuan oi lo tur ani chu ni te pawh a sana uara nangpum chunga mi hian engwa hresu che atia a pum chu han beng kor a siksil chu keng lovin a kal ta a thlam chu zuk thleng hman chawa ruah chu a lo sur ta ni lengin asur ta mai a siksil keng duh lo chu a in chhir ta em a ni leng chuan ruah pui vanon hnuai a bunga a tlai a lo ni chuan a hawng le ta a tin a tukah chuan fe atum le a chumi tuk chuan ruah asur thunga siksil chu ken atuma nima sela a pum chunga nau sen chuan kanu vo in zong ni lengin ni asadona siksil zong keng du su ining viau mayang atia anu chuan nang pum chunga min engwa hresu che ruah sur na atia a pum chu han beng le kora siksil khum chung chuan a fe chok le ta trala chui chuan lo awa thlenga ruah sur chu abanga ni asata em maya a siksil chu aninga apai le ta maya tlai a lo ni chuan a hawng chutia a fe hawng chu anin char lu ka awa chu awa chuak loka anau pai chu a lo chuaka in hnuaiah chuan a tla thlata chutia a tla thla chuan anin hnuaia sajukua chu a hmuwa a leihna turin anu chu tuthlo a han dila kanu tuthlo min thlak ro heta hi sajukua ka hmu kalai dawn a han tia anu chuan tuthlo chu han thlaka sajukua chu a laia aman tarui maya in chhungah chuan a han luta kanu kapa hei saju kaman atia chutianga nau sen si tong thei le thil ti theia om chu apa chuan angai tu ta hle maya apa chuan lal ruanga vek ani leang ma se a tong thei lu tuk dawn a thalo top mai
alei hi a then hlep ila a tha ang atia alei chu a hmor a hle saka ditipa an zep ta deya chuti chung po in lal ruang chu khokhat nau pang tong thei ber le dangnal ber alani ta fana lal ruanga part 2 lal ruangan doi athiam trat tir dan nakina chuan lal ruanga chu alo lian ta lia rol thar alo nia tlangwal alo hretan ve ta a vai kha chu an khuwa chuan nula mel thadeuh a oma chonula chu avari ma lal ruang chuan anula rim lai puan ta chu apo cha saka nula chuan lal ruang ka puan chu potchat chu heti wangani hi atia asai zom du le dalova lal ruang chuan eng ka tinge ni ka heti wanga atia nula puan chu apotchat le tamaya nula chu athin arim ta hle meya I heti wangani hi inu le pa in a han tia lal ruang chuan eng ka tinge kanu le pa in ati ve le a han potchat le so a nula chu athin ur tak tamaya I heti wangani hi inu le pa in ilean a han tia lal ruang chuan nula puan chu apotchat le tawak meya chu ta zet chuan nula chu athin ur takhopa lal ruang kapuan chu potchat te vet su kati I heti wangani hi inu le pain ilean hle ni ati ngal ta veka chu vele lal ruang chu ho ta ngala anu le apa thena chuan kanu kapa khoya nge kalein da ati a apa chuan ditipa kathia kha ati a lal ruang chu banga alon zoya alei chu ala thla avu le tammeya ni khat chu apa nen thang an en dona lal ruang chu akal masa kalkonga chuan dar tiang moi taka alo changa apa chuan awa muwa a hol ta apa chu akal zela thang om na chu thleng don tia chuan apa kuta tang chuan aper thatanal meya apa chuan lal ruang atreng reng hi mani pa te inti ha thlon mai ni hi atia nakina chuan an thang chu an han ena sakhi chal hi alo oka an lata chu an thang kianga chuan zongtra hi alo ra trawa an sakhi o le zongtra chu hon turin an siam ta lal ruang chuan apa nena kapa zongtra nge to wang sakhi le atia apa chuan sa chu sa nge niang chu ato zok deyang chu le atia lal ruang chuan ani le nangin sakhi hon la kein zongtra ka hona nge atia an hong ta an hon lam chuan lal ruang chu akal tunung zoka apa chu ama fe akala nakina chuan apa chu kongsira hian na thiala alo chang ve thunga lal ruang chu lo kal ve zela chumi hmun chu alo thlenga na thial thazet mai chu a han hua khilai na chu in them thian na awa tha om em khonge kan kho te rengang atia chu vela apa chuan kho tak chuan lawa khailal ruang min kho tak nge ati tarova mi ringa achang le thuaya an pa fa chuan an kal le ta zela nakina chuan kot chua an thlenga mi chuan NTU khu lal ruang pan sakhi o kania a akzuar mai an lo ti maya lal ruang ve thung chu apa hnunga chuan alo kal vea mi te chuan so lal ruang an zongtra ak treu mai khonge I zongtra chu an tia an pot supa an lak sak ta vek maya lal ruang chuan in a han thlenga apa ne chuan kha kapa ngai ro ni china zongtra nge to wang sakhi katia nang chuan sakhi a to zo kang itia zongtra ni hi lo to zok ni atita dam diai maya ni dang le chuan ama in thang akham le ta chu athang kam na kianga chuan tui a khuwa boka chumi athang kam na hmun chu wawa ania thang kama chuan a ok du le maya aram arte sakhi te sajuk thei ok fo maya hon po a hon seng thin lova tu khat chu athang awa en le nima sila pakhat ma alo ok ta hau lova athang te chu a per thluah sia ngai na reng a hrilova a hril hai le atui khuwa khan a hanin bual dona atui zong la chu alo nu vek mai sia engma hon lo chuan a hong ta atuk le chuan thang en turin azuk kal le a mang bok khan a thang zong chu alo per veka a ok chu pakhat ma a musi lova tin atui khuwa la chu alo nu le viau bok sia lal ruang chuan
atu nge mo ka thang ok la zo vek thina ka tui tinu le vek thin hi o tin angai tu hle me a chu tiang hlir chuan tu li lai alo ta a lal ruang chuan ka thang sei sa fo tu hi ka hrenge nge yang sai nge mi hrin ka hretur ani atia chan atum ta a atu zinga chuan lal ruang chu athawa chang tu chuan alo lama akal ta de a an wawa thang akam na bula chuan lungpui lian tak hi a awma chumi phena chuan a beru ta a nakina chuan leilung chu alo lang tran ta a chutia leilung alo lan vele chuan van lama tang hian mi hringang mai hi alo thlok thlanul nula chu thil pui chuan lal ruanga thang ok apiang chu ala le takau ngowa alak zo chuan atui khua phim taka chuan a hanin bual le ta phur maya chutia in bual phur lai chuan lal ruanga chu avakal thama voile khata a han man ta choi maya lal ruanga chuan nang hi ni mo ka thang ok la zo veka ka tui lo ti nu fo thin tu chu atia chu ami man chuan a hlau hle maya lal ruanga chuan ka that don che ni tungei min hril te atia van tanga lo chuka chuan a hlau ta khop maya ka ming chu ka hrilang che van thrika ka ni hi min that suang che atia lal ruanga chuan tha lui atuba van thrika chuan khongai takin min that su khai doi ka hril don che nia atia lal ruanga chuan ole min hril ro eng doi nge min hril ang atia van thrika chuan i thang ok zong hi i dung boma i da len vek theina tur ka hrilang che i khung len thei dan tur chu heti hian atia asa o kha abop chu a han bal hlok a dung bura chuan a han da a han chema alo phai ta duak maya chu tiang in adang po chu ati zel a asa o zong chu a to leng ta feka tin chu mi zwa chuan an chak tlanga thing zong chu a han doya lal ruanga tiang khop lekin a han doi le a tin chu mi zwa phai zol dupa na thial zong chu lal ruanga benga be vek thei dan a han zir tir le a lal ruanga chuan a han be zo le ta feka ti chuan chumi zwa chuan chumi anom na kianga lui pui luang dum chu lal ruanga ral thola thun len vek thei dan a han hril le a lal ruanga tui thola chuan an thun leng le ta feka van rika chuan doi zong chu a hril zo ta feka chumi nu chuan lal ruanga chuan van rika chu a that ta dai maya lal ruanga chu a hong ta an in ava thlen chuan apa chu an lei kapuya alo thua lal ruanga chu in chunga avalu ta asabop te chu chhuata chuan a the thlata phoka anu chuan tam ati ema lal ruanga nu chuan pona apa thu chu a han kawa lo lu dro hei lal ruangan sa ok teu mai a han tia zal ranga chuan oi lo turani chu alo lu lai po ka hmurenga lom eng maron akpur hlei nem atia zol tlei pui chuan a ko lui trala nakina chuan alo lu ta alo lu chuan anin chung chu sa hli rin alo om zui maya apa chuan makatie maya oi tai te chu isaron aklut lai po ka hmu si lo chia eng tin nge moi ti chu le tia lal ruanga chuan kapa tlangwal tak ani hi ka le a lo te eng tin ngei hria tang atia chutia han ti vele chuan zal ranga chuan ama a in doi athiam ti alo hria alom ta ema lal ruanga so chan tur chuan a thenom te ko khoma an lo kala an chan supa an chan zo ta a lal ruanga te chung chuan sa chum na tur thing an nei talawa lal ruanga nu chuan tai te hei thing kan nei lo hi va phom ta che a han tia lal ruanga chuan ka tiang kha phel ro u atia anu chuan nanga tiang mai na min zo chuang hlei nang atia lal ruanga chuan han phel mai ro u atia an han phel chu vele chuan thing chu tuala chuan aleng talawa lal ruanga chuan tua khop lekin apea atel le tadia
anu chuan sa chu a han chhum dawna avel mong pha tur na an nei le ta hlek lova lal ruang a chuan kanu ka beng be kha mang mai ro atia anu chuan nanga beng be mai mai in khoya wa dei hlek lo tur ani chu atia lal ruang a chuan han phel mai la ni chu atia anu chuan a han phela chu vele chuan anin chung chu na hli rin a khat zo ta feka zol tlei pui chuan amang an pui le ta sia tai te zel le thoi ro atam lutuk em a kapang seng lo ve ati le ta a lal ruang a chuan a han zel le tam mai a tin an sa chuan a chumna tui han le do na tui an lo le ta hau lova lal ruang a chuan kanu ka tui thola tui om khamang ro atia anu chuan nanga tui thol tui mai mai in dai hle yang atia lal ruang a chuan han le phot lang mole atia anu chuan a le du talawa lal ruang a chuan khoi nge keiman kan le nge amai ro chu khalaya pitar te kha in son ro se a han tia pitar chu a in son du lawa lal ruang a chuan a tui thol chu a han le bua pitar te chu a in chapin a len bo ta dei maya doi chu tianga a thiam chu anu le pa chuan an lom te em maya